ole voin hi October ni somni pathum thotan ni ani a ei tomato kanan lo le don ani a ei ti chuan video te kanan siam ve thina video kan siam te hi ei zonna tak tak tan kan mang te lem lowa ei amai ro chu kum te lo upata na te kan lo tho pe to lo huna ei han en le ta tan ti in video te kanan siam thina min lo thir sak thin tu te chunga kan lom khop maya chuti rual ero chuan kan camera te a thatok lova duangin a fia tha in a smooth thatok lo le a in hriat thiam na kan han nge na ti chuan kan thlai sang te video te kan an siam thina ni a min lo thir sak le zel tur po in kan han ngen cheu ani
lai vel chu min atam dewa he an lo duak don ani lai len ma sai bo meng zat vel ngai tu na konin lo to chan ve kan la lo dewa i lo thang tia hria ta i el tha zung maya mu nuam hle mai
hai voin chu chiatlang atang biak nunga lo zina tomato te menon lo puya hei a voi khat lo na ania alo dan te po an zirvela ma se thilhara ni lova en lo zung zung to mai ni chuan zan khat aron riakanga tuk lama ho turin kian hai chin dan te po aron training tel pa deuh don ania Ritol tu. Hei pumuanan pastorin minon lo puya alom hle mai tomato hun te minon mu pui ve ni ani po hi tomato ching ve me kania hei le tomato chu kan an lo zo ta lo tu te po an chaw aniang an thu mi ai mai zi nga tanga kal kha kan ni a chuan kan ai dar so ma pel to mai the helana chuan motor a hen kan in lo don ani
to a ei tuna hianin atip ni na tur kan lot le lok don ani ha heng hi kan thiar thatan don ani ei thiar tur pani an ri la tram to mai theini thenin vok cho la basha na thenin mai an lo tel boka ti chuan kan in lot chowa khurnum tok vel le kan ni e chuan kan ho thei unload meka chen thank you ma an unload tanga DPL turte kanan la sanga
ยงที่นี่โอเลอย่าเทงจัววินจูอวาอินบอมสมสรีเลปะขัดอันเราเวนี่จำปุ๋ยซะกันนี่